Avamak bai rem velapa ralte sia ke kani fapa erikai no hlum hun cho zan naklo zan lai pel hret jing lamdar khale ni somni panga velan boka tlaiwar tumakal kan tamte chim lova mi somni vel cho tuite chiam lovin kan zal bi ve sham sham ni ber maye jing lamda thung vela chuan mak angring tak main ahma luka boruak nuam tok le lung lampang lek cho boruak vodrut mai chuan aron thak ta dak mai ni cho khom dan kan hanin na chuan arwa sur tumemo kho chiat tum hmel ome moin alang de box si lo tlom ngai tlaiwa tum ho cho kanin men kual vela mak kan ti hlom tak zet ti hriat kher mai le chuti na kalai chuan boruak vodrut mai cho thilring chetak mai tui thang huam mai ka te khin thiam ber cho ramsa thina rei to tak troi to puilu to ring hi ang ka ti ber maya dik taka soi chuan kan zai tui thlot lova kan hlau ro hlom ti cho kan mel kual chen dana tang le kan melan dana tang chuan a hriat hlom khop mai ke cho bangkil lam ber arwang omna tanga hello te a chung ka thua Erika aino rumma po khan enge min mol tu ber po hriat lovin kamu hil thei thlot lova zingamda hi vela aboral thu lo puan po khan rang tak khan ka tho ngal lenga chuwang chun yang zingamda thu me chang ve vela chuan ka thut muna chon rei lo te ka ching sika rei lo te chok tak tak ani kamuthil chung kha min som hi vel chu min ka hria engemaw min mol thatu mawang chon ka har zuk maya arwang omna lam kan hoinak chuan le amak kher mai le erikang e mai chu ama kuang chunga chuan lungai hmel tak mai le atak sain heram sino chuan alo hoi kual vul mai ni chu makka til tuk chuan kamit vai ni karinga kamit chu kan nuai vel ma se kamit vai chu ni lo ti ka hre chiang kheram mai kalu chu ka thing nok noka kamit kan nuai hiang nuwa po chuan ka thil hmu chu ka hmu pia tul tul tamai midang chuan an hmu vem ti hriat tumin in chung om ho zong zong chu kanen kual vela mak tak main an chung khat leina te akuang bula thu te tak ngel po chuan mu ve omin an lang tek lova ka hriat thei chin chu vot an ti ti hriat takin anin kuang ko loma then khat chuan korlum an ha then khat la chuan puan anung zon hlul mai hlom bok ani chu ruwan nei thak tak main nga vela ral chuan ka thil hmu rak thak tak mai chu abo ta dai maya kalom lu tuk chu ka tho huai mai erika hi kani fa pa ni wangle kanin kom ve zo zo thina wangin a chan chin hi ka hre ve nial tua ngai zong ani ya ngai zong chu a hmel that te adom em wangin a pel box sia antuin a hmangai tak chi po ka hre ma se ama erika zok hian hanzu hi ain ve zo zo thina dik taka soi chuan aliar ve angreng em wangin tu hnai do tang khan an kar bo ro chu a thavak lo ti the chhemin ka hre ve veka ma se thakha don lai mai erika chu ka hmu ngai tak lo wangin tu hnai an chan chin tak chu rin thu lo chuan hriat ka nei ho lo thunga karin dan chuan abian nu nen chuan anin thenanga aril runa le athen ring chuan zu le engdam doi ber mo arui polanga arui lungpuang chu aino khum tamang ni karin ta berani hei hi keimarin thu mai chu ania lekha engma hnu chian ei box si lo rin thuwa lo rin mai lo chu soi ngai na hriata har khop mai a thian kom ngei ve tak mai zo mona na soi ka hriatan chuan aino hlum ma ni hi vel kalta khan erika chuan zurui phu chung khowelanin tak zet thu le dam ve reng po achak to lo thua soi thlat ani ome zanuam lem lo tak chu lo rala khuwa wa hnuwa chuan darka thu vel tal mut tumin ka honal nala darka li vel tui taka ka mut hnuwa chuan chawhmange zing ka ti don dar kwa vela ka thwa pai ver vra pen buala chote kai kham hnuwa chuan thenom luka ma hluni dora chuan ko wa som hi man le secret news cheng so man kaleya muang chang ni thin lam pan chuan ka kal ta chata
dar ka li vel lai ka muta wanga harawang ang reng tak chunga mithi in ka thlen phe le chuan dar sawma pel tran tua dar som pahnia vuna hun saran trana dar khat vela chuan thalak na hun hman ania ke po chu voi thum ka tel ve ani thalak zo ni chuan phanmo lampan chuan muang chang kan kal ta thlan lama chuan bial tu pa in hun sar toy tel takin a hmanga chong trai na man lai chuan engemaw min mo tu oma wangin ka tum reng wang po ni hau lo min no loi tu om ta da wang kan en ni chuan karin lo le ka be sei lo mumang lama po ka lo laman chin ngai hau lo thil chu ka hmu ta tak mai le thlan chunga kuang chunga ngi mai chuan erika ama kuang chung ngeya lo thu le milo mel kuang mai chu ka zu muta ni chu in chu man hnap lo lang zong kau chuak tuat meyang le lungai hmel ngui tak chungin milo thi reng mai ni chu mak tak mai erika hmel kan hmu chu karun ruwa a thla chu a hran nge rin na ka nei ngal tak mai bawk ma se second som hnu vela chuan a ral ve le mai boka midang in an hmu ve em ti hriat tumin kan hoi kual ngal ta ma se an lo lamai mi chin vek awang chuan tu man an hmu ve chu karin talim lo karin lo le be se lo tak mai chumi zan kho harin kan liak chu thom emo thai ma po hria le hmu hak lo pin tui takin kan mu thei ta hlap mai chu ka lo ngei mai a chan chu erika tha chu a hran nge rin na ke ma chu na om ta ta wangin chu tianga ti boi tu nei ho lo wa tui taka kan mu hil thei chu ka lo me mani atuk tu thua nei khama chuan thalak ho te chu queen tir tura min ngen na wangin kan thian pa pu te dora chuan kan han kala queen na dar kar khatam vel langai wangin ka thian no mp te dora chuan ka lenga dor tu lo nei lo lai vel takani wangin hlim taka in komin kan hmalam hun tu te kan soi du na mp nen hian kumchan ve vel chu kan zui ve tua threng taka soi chuan voi nga ve lai chu kan lo che sual ve to wang le in nei ngi tura thu kan lo thun kun to wang le kan chung te ve ve poin kan ngai zong ti an hriat ve ve to wangin kan hlim dun khop maya kum khat vel kan zui le huna in nei mai tura thu kan lo thun to wangin tun lai tak hian in mukha duk mai la ngai tha takin kan om ve ve to ni mp te dor hi wholesale dor ania bungrun nei chikin boka an kho sak po anom pha ve khop maya in ning lo tak chunga dar kar khat chuang zet kanom don hnuwa chuan papui te dor lam panin thala khoi tur chun ka chuk le ta papui te dor ka thlen chuan ka be sei hau lo le kala hriat ngai hau lo thin mak dang dai tuk mai chu ka hmuin ka hriat pha ta tak mai le awahan mak takem a mak tak zet ani erika an voi ni amani loka an thala ka tel ve no nei pathuma kher chuan hilmak to kho mumang lama tak ngen po kalaman ngai hau lo thil chu ka hmuta tak mai ni chu babu ya po chuan alo hmu to wangin mak ti hmel tak le ngai that lo hmel takin mi lo mel wang wang maya angai na chu kan hrelo dun tak zet ani bere thalaka chuan erika akuang bula thu le alo ding ve mai ba ka ama erika ngi mai chu ama kuang chuang ni chuan lungai hmel tak puin alo thu ve mai ni chu abahan mak take chuti lai chuan karil ruwa erika tha hran ni rin na chu aron no thar le ta maya dik taka soi chuan zana khoharina han ria po chu chakna reng ka nei ta hau lo mai ama po khan ka chak chuang hau lo wa ma se lo thei lo na wangin nusun chung te hen turin kan riak no ania papui nen chuan chu thanak chu midang yang hmu ve tan kanit lo wangin tu ma hmu ve lo tura po there mo hai ra le mo chu kan han tum zet na amak dang dai ma wang chuan that ka tuama da that karo ta zo ka papui chu ka hril ve hau lo na karil ru tak chuan nakina la tangkai thura om ka din ta wangin ka thing ram da that chu ka du ta tak mai ni chu papu ya po hi kan ve mi thawaniya kanin kong ve zo zo thina kho harina po ariak ve he he ne ril ron wam te chiam lo chung chuan ka ho ta nak nak maya kanina kalut phota thalak pat hum chu thingrema ka da tha
rei po muang lovin khohan lam chu kapan hal thuaya thalak te chu ken tir loma atam thamang ring boka thalak pathum le chu akin lawani ti po hriat lova ka thianu mp le kan soi lukanga zan lama anna len ka tumu wangin khoharina chuan erong te ka boi puya tlai chaw te kai ve ta halani zan re khama ka ho pheya paiver wa ka bol hnuwa chuan thelom luka ma hlumi dora uwa le cigarette paleya kan veng thelom luka ka thianu mp te lampan chuan muang changin ka kal ta chat chata ka thian pa tha bai rk moya kaleng ka hona kong chu thlanmual paltlang ngei ngai ni wangin nuam lo tiril rut chung chuan zandar chung vela chuan ka ho ta chat chata kalen na hi ka bial no ma siami te in ania anom na hi a pa lang reng hle maya thlanmual atanga mi chom kal vel ania an thenom hnaya chuan a hmingin in rual lai pathum chu anom ve bawk ma siami te na ka om lai ka len lai khan ka thian pa tlante nen kan in bia tlante chu hori hno po tingai ho lo le kom nuam ve tak mai nia in khel chan chin te kan soya kan ti dun po thin ma se tun hnai mi hni ni thum chung vel chu kan lain hmu mi lo thunga mi soi ka hriat thoi dan chuan tlante chu anu nen an ti thiam lova anin then me kani o me karil ru chuan kala ko manga anu hruai dan tur te kala soi puyang te ka ngai tur rau lai ania ma se mani to ka boi ve thina kala ko man ri thlap lovani makati deuh chu ka bial nu te na ka om laia kan in bia mineral hon lai khana o chu adang lam thlakin ka hria engemaw rui nei o ang mai chuna tong chu a se chil mai ba ka a soi ngai chu a soi non nge ni he khovela hian katan dan chan tur hi ong ve do lo ti a soi ka hriat awang chuan ka ngai chu a thavak lova karil ru chuan anu nen chuan anin thena wanga alung leng chuan rui hlo engemaw tianga in ti hlum te chu atumani anga tin ka ngai tua pha tatlap mai le kaleng chu hopa chuan ka tlo ko yang tin karil ru chu ka siam pha ta hal kha nia thlanmual chu ka thleng don hnai to thlanmual po ka hmu phak to tia chuan thil mak tak mai ka thin ron thong tu chu ka mit ngei chuan ka hmu ta tlat mai le thlanmual pel don tran ma se tuna kanum na lama tanga hnai te thlanmual ram chung chin ni sia chuan thingbuk lian tha tok tak mai hi ading lu maya torchlight ta kong ka en na ka chhun na lai chau ka ena wang le nuam lo ka ti ru ka wang chuan mundang en ho lovin thlanmual chu pel thuai ngak nen tak chung chuan ka kal hlok maya ril ruamol sat tu nei chung le nuam lo ti ru tak chunga ka kal hlok lai chuan ka hmalama tanga ka hminga min ko tu aw po ka hriat than em mai ka thian pa tlante unge mai chu ka heta thut mai nei chu tlante olo chuan lam kan hoinak chuan ka thian pa tlante nge mai chu a lei ve lama chhuat tu chung chuan thingkung bul le a lian tak zara chuan a hnunga nge mai chuan alo in khai zu mai ni chu a hma dar kar chan ve vel na ka in bia kan ni wang chuan ka tan chuan makti lo rual ni hau lo mai le ka thian pa ni mio wangin maktin hlau ro hle mai la tlan san chu ka tum hau lova ka phone a lai chu ka phora torchlight ta tlante in khai lai ka chhunen lai chuan ka phone camera chuan a thla chu kala da la voi thum ka hmita thla kala zo chi apia chuan ka hnung lama thawm engemaw ranom chuan karil ru chu ala peng ta thlat mai hnung lam chu ka hoya torchlight chuan kan chhun kuala ma se engma phei jong ka hmu lem hnei lova tlante in khai na lam kan hoi le chuan engma ka hmu ta hau lo mai le amak ka ti khera mai amak tak zet ani a hma luka chiang taka ka hmu le ka phone camera a thla ka lak ngei ka thian pa tlante a ngaw thingkunga in khai zu a chu ka hmu ta lo mai ani chu mak ka ti em rualin ka thaweng huai thung dik tak chuan ka thil hmu kha keima chu han hmu tan chuan ka du te chiam lo ani ber mai chutianga ka thil hmu
mu nom lo le mu cha kom lo tak a bo tak dei wang chuan thlan mual chu pelovat ka tuma man mo tak chuan ka kal ta hlok hluk mai thlan mual ka pel hnu ka thian pa tlante te in minute na kal vel ala umang tia kala thlen lawa chuan oime information atang chuan veng chunga chia to thu ka thian pa tlante boral thu nge mai chu an lo puang ta that mai ni chu an hnuwa ka hriat le dan chuan tlante chu ama room chunga inok hluma hmu nia aino hlum hun awmang ka ngai tua le ta thlan mual ka hmu hun lai vel nen chuan alein ang deuh chi ti ka hre thei ngal mai bawk ka thian pa ve bera boral ta ka chuan tlaivar ve ngai tuin karin ru chu ka siam pela ma se kanina ho phuta muang changa mi thil men tur kal le tum chuan kanin lam chu ka pan ta chat chat mai ani jingkong tri bayom kumsang ni som kum kha nia a mingin sarkara na ka nei vea ka hlo hi tamin em lo ma se kan chung ko chomna khop chu ka hlo chuak vea voi khat chol ka mang chho ka tum lai chuan ka thian pa kan na thona ko thenoma alo thok nen chuan kanin mulol maya bai ka chuang chho ve turin le komna thleng min thla turin min ti wang chuan ka zui ve ta aizol kan pel fel tia chuan zu chu kan ina kan rui ve bok nen kan tlan zela kong sira in charge tura kan in zo hnuwa chuan ka thian pa chuan khalve chhin tur chu min tia kei po chun ka khalve ta ni chutia ka khallai chuan pitar kong lai om awang chuan a break chu arap tur maya kei ni po chu kan thal tok mai ka thiana chu a thinarin nei mai le i khal thiam lo lutuk a te hlur maya chumi zuwa chuan kan tlan zui le mai bawk konga kan tlan lai chuan kong chhaka chuan mi panga vel ram hnuai lama kal chu ka hmuwa a hnu dewa a chhaka om te kan zo chuan an soi hran thin thu te chu min hril luam mai kan tlan chuak zui le ta nga la kong laka kanin zau zau bok nen kan roi ta khop mai le chutia ka khal ring lai chuan ka bai khal steering chu ka kuai thei ta reng reng lo mai kong sira lung lian chu ka suwa side drain a chuan kan tlalu ta kan pahnih chuan bike chuan min del betran maya chutiang kan boi lai chuan kan thlang lam atang chuan min ron lui so ni ber chuan ka hria mino pui deuh kan ti chuan an ni la chu an ni na sa zual sok ni chuan ka hria a hnuwa thawm chu a re mak maya chhak lam atang chuan min lo nui le ta keima buk chuan milo pui deuh ka ti le chuan an thawm chu a re zui ta mak mai le a rei fe kan ta hnuwa chuan truck pakhat hi alo tlana an ni chuan mi ron pui ta ni kan rui bok nen an ni chuan pim khur rawo in rui ve bok sia te tia min thla duam hnuwa chuan an tlan zui le ta hemi hnuwa hi chuan muang chang kan tlana accident le thin dang lam ton nei to lovin kan tum ram chu kan thleng thei ve ta hram ani thlasang nge thil dang kanu nau hi pali kan nia au pa ber da tu kan nia chung ko lama po house lu tu kan ni lem lowa kau nen hi chuan lekha kan zir to lowa kanau te pahniero aizo lama lekha ziring mi na anum ve thunga kanu hi kapa en kola in lama o mangai wangin kanu nau chuan lo lama chuan kan riak mai thina kapa hi akan sara wangin zan khat mi chin tok thei ren kan ni to bok nen peile peilo po soilo chuan kan riak lut ve ta roi mai kan rialu zana hian kamu hil chu lowa thawm ni om tak mau le thing tlori ruwa thawm awang chuan ka har zok maya kau kanin chuan ani chuan a hre ve lo ti hriat tak chuan amu hil suk suka thok le khata thlam chu ran soi tu om ti hriat tak mai chuan a ron in soina sata mai le kau po chu lo hara a mena chuan hlau ti po ka hre chiang ngang mai ke chuan muin a ran soi niang chu ka tia kamu zui le maka kau chuan miran soi har le a engi om zia ti ka zo chuan ani chuan leika so tuemo thunia aron ti chuan kaning ve ta deuh bok nen chem chu kala sa tuma om na lama ka vakal chuan thawm chu a re le ta dai mai le
câu chuan ngọc tu cả hồ mấy la atia cái chuan các bà hi dân khát mít chín tóc thế này thú lệ căn này lâu lúc tục lâu nan căn thấu ngày thủ tệ cả soi chuan câu chuan sẽ thiếm anh về chế càng cho mẹ chế mà mẹ lung cho căn này dân khua ta chọc mấy này atuk lama po chuan câu cho mà chuan tham lama po chuan chầu trăng tổ lova căn bản ni chuan căn căn dễ la zana cho te căn này kham nuwa chuan căn mu zui ta ni anu de wa chuan sangal chuan bu chu anei na sangang maya thom chu an ron chuan na satamai kela chuan lunga ka sukvom po chuan are lo te thom chu ria angai bok chuan an ron om le thin keini la chuan man ro kan nei thalo bok nen thil thalo zo ka thlen kan hlo wangin kan thama chuan kan tom ta tuk maya rei fe nuwa chuan kan tham chaklam atang chuan thoma ron chuwa ka kan tham an ron thlen chuan kan thilom pa le tlangwal pakhat in lo nia thilom zia kan han zo chuan kapa zuala chuwang chuan min ko tura ron kalan ni tho te han choi nuwa chuan kholam pan chuan kan ho ta nga la ni hemi tuma kan ho ma sangalina ei tura kan ngai kha engma eina hnu ma om lova min ti thaina mai maya kan ngai het ta bor mai ani ton riat kanu thil ton mak cho voi khat cho kan pa te hian mau sa tin ani ro do na da thong vela chuan an ron ho chho maya kan pa chuan kan kom chakpa bula chuan len va te ngila ti chuan ke chuan ni khata na ni tho chu a ha thau lu tu ka nge ka ti chuan kan kom chakpa chuan chak na min lo hin ro chak maya an kal liam ta lom thlai lamania da le vela chuan kan khung ka pui chu kan kom chakpa chuan aron bo hong thuai maya rei lo te om nuwa chuna kal chuak le maya hem nu lu ka hian kan pa te an accident thu chu tlanga wa an ron puang tamai khami tuma kan kom chakpa ron kalna chan chu min ron tlo via ka ngai hnek ta bor mai ani chewa tha chewa hi tlangwal palian lampang le samkir le fel zet mai nia kapa te nen hian thing hi an zai ho ho thina voi khat chu tlaya chuan aron kala kanu bula chuan aulong khai chu aron pe pa hian zana kan riak lut le don sia min kan sakte aron tia kanu po chuan akan sak ve mai bok chutia kan saka ai zo nuwa chuan thian pa nen chuan an thing zaina lama chuan an riak lut le ta an kalkonga chuan khon war tui phur motor an mu huwa chuan ve chu an lo dila driver chuan asita kan khato box sia hetiang thil phura hi chuan chuana thalo sin hatia cheu te thian dun chu an chuang ro chu lo ni cheu zok chu kong chela an tlan lai chuan atlapal ta lo maya amuna chuan ka po chhon lo chuna thita hala ni arwang chu ama chhortu te chuan lain an vun zui ta hala anua thil tong tu paro rum ve tak mai pasena soyang hian soi tam mai la choi kham thingpui sen hang ina thlanam thaka ka thut lai chuan kan huan kora tang chuan mei chere hi aron te chowa lui kal vel ron cholan tuman yang tin thingpui te chu kalum bela kalum zo chuan kalo nga ka tham zo nan ron thlen chuan ama ni luka kan hoi lian ta chewang ei mai kha lo ni ma se lo nai ro ka nei lem lo ama po hian hemi ka mu tum ti lo hi chu min ran ti boy zui mi lo bo tin pasena chuan a soi bo ka ni zin konga thil ton mak chu tuna kan soi tur tong tu hi tun thleng hin ala dama kumsam sari le pariat lai ni ve do ni voi khat chu aizol kan jin tuma kan ton ania kan khuwa tangin aizol lam panin kan kala chonu her hreta aizol kan thenga kan thil ti fel tur kan ti fel zo nuwa chuan kan ho zuya kan ho lai hian zanda ria ta ri to ome chutia kan ho chu dur tlang le aizol in kara kan tlan lai chuan driver chuan thil dang lama hmu nge ni malam en reng chung chuan muang chang chuna tlana chutian tlan muang ta chu ke chuan tlan chak deuh ka ti chuan ani chuan a hmalam chu ko ka
kanin ve chuan kan hma chuan mipa saruak veka hian min lo hnung chhawn ran mai ni chu driver la chuan hlau tlet mai a tlan chakna chang pawh hrilowa tlan chak tura ka ti ta ka chuan chak tak chuan a tlan a mak deuh mai chuan hetia kan tlan chak ta ka hi chuan mipa saruak veka pa kha a bo zui ta dat mai ni side glass atang hnung lam kan hanen nak chuan kan hnung lama chuan kan hmu nge mai khan mi lo um ani chu driver pawh chuan a hmu chiang khop mai chak tak chuan a tlana dur tlang kan thlen hnungah chuan an VCP te na kan chola kan lo in hresa bawk nen kan thil ton vel ka sei chuan ani chuan in hmu ve ni mo alo ti sam e mai voi khat pawh ka thian pa pakhat hi damdawi na oma ka va tlo tum chuan ka thian pa chuan chutiang lampang thil a soi du lo thu le in hriat du chuan kal ve mai ro alo ti tlat mai a ke chuan a kum le a ka zo le chuan a hlauna te pawh alo kiang ve deuh tawh nge ni heti hian a soi ta lawm sachang tura ka kal kha a hmun ka thlen chuan thang te te ka daw zung zunga ka daw zo chuan ka chan na chuan ka thu tara na ka thu reng na chuan sa thawm na chu a re wang wang tamai an lo chuak dawn lo muni le o ka ti lai chuan thim thet hetah chuan chhaklam atang chuan thawm hi a lo ri thla sen sen mai thawm na lama silai kan tin chuan thawm chu re mak mai a kawm na thang te atang chuan miron soi thata mai a ka hlau lu tu chu ka silai pawh chhat man te lo chuan ka pu zui ta nan nan mai ni a ti ta ni voi khatang le pawh lengpui tangin bil khawthlira kuwa phur turin ka kala kon pui accident na hmuna chuan kamuta chhuai na wangin motor chu ka ti dinga jam ka kama kamu hin don suar suar tia chuan motor chu a chho zawng chuan lir chho ta mai phitchawm pahnih dawn a lir chho hnuah chuan a ding le mai a khami tuma khan kauna sange mai ti chu min hril ve bawk serdaya thilma kapa hi kan pian hma kumsang kha zakwa samriat bor vel atanga tenglori khon var tui le diesel phur zuya motor khal to nia chum kha chu phailam atanga lo ron la in ser chi pa an han da an lo hole lampang chu khopa khat thlen hma ser da yan ti na khian thilmak ang reng tak mai an tong tatlat mai ni ome heti hunlai hian ser dai vel bo hi alangoin alar em maya a thim chang reng bok si nen chutia an chuk le lam chu ser dai thlen ma de wa khian an motor chu tui thuna ngai wangin an dinga ngai thatu ten ning hriat thiam lok takin manlai motor kha chu tunlai ang hian achang kang tok lova motor an tlan rei deuh hian alo sat thina wangin radiator a chuan tui thun chopangai thina chutia tui thun tura an han chuk chu an thlang luk chu tui luan na khora oma tui choi turin handyman chu a chuka galon hi king thabok minute som panga vela thang hnuah chuan meiche pakhat kordum lam ha le ke kortlon a sen lampang le bata chapal bun chung chuan an ron in zui chho ta nak nak mai le an ron thleng chu kha nulai zuk chhar ni mo te lo tia alo piama handyman po chuan nia hei ka tui choina bula lo mu hi la ka zuk thlen khana ron hara thianu engei ti tin ka zota thingphur turin ka kala ka em ka ti bawa alo ti maya karon hruai chawani hi tin handyman chuna soita ni ti chuan motora chon tuite chu an han thun zowa thianu i local ve du em khoi angi nom reng renga tin ka pa chuna zota meichhia chuan khilaya lok khian tin a chhang maya an yul ru te te chuan thingphur turanga in soi sei chu a in thuam na a thuam hno nen chuan thingphur tura kal chu a in rem lem lo ero an ti khop mai lo chuang ve ro an ti chuan motora chuna lut ve ta mai boka an ni po chuan ngai that lo em na eng an nei bik lo ma se an biak chuan a tong thadu lo em a arul tok chuwa a chan mai ba ka motor kong kha lam chu a thli reng mai chu an ngai ro a tha wak lo thong
an tlan zel hnuah chuan hmeichhia chuan khata khan ka lo chuk a nge ha tia khaw chhungah pawh na lut si lova ama kan ti dun ngei mai tichuan kapa te chuan khaw chhungah kan lut trek tawh lo awm an ti pawh chuan a dur lo na sangang mai motor chuan ti dinga a chhuk a kal thlakna lai an han en chuan mihring kal theina tur ni pawh chuan a lang lova kham kawah chuan a liam thla ni mai hian an hria chu vele mihring nui thawm hi thlang lam a chhukna atang chuan a rawn ri chhuak ta chiam mai le makan tiin chu zet chu an hlau ve hle ni awm e thil mak tak chu an tawng aning mai ram huai ka tawng bai zomawi voi khat chu kan khaw ka chhuah lam khawlian tak pakhata hian Christmas lei kum ta hmang turin kan kala kum sang kha zakua somkua pakhat kum thar hei hi kum som pakhat kan ni kumania ri hlo chu soilo zuk le muam po heti hun lai hian kala tem chin lova kanin khawna biakin omna hi mual pawng tlangang du omania chumi bul chu thlan mual ni ngal bo tuna hian thlan mual atan an na mangem ka hrilova a khua hi champhai kaldona an tlan tel po hian ka tri do la thina e khua hrim po hi ka zin le to ngai lovani kum thara chunin khom lai chuan biakin atang chuan ka chhuaka a thlanga thlan pakhat chungah chuan ka zuk muwa ka lo mu hil hman le ngal ka har meu chuan in khom chu an lo bang hman tua an lo ho vek to mai tuma hmu tur chu nom to lova keipo ho tumin kongpui kapana ge chu a in khar chuan lo wangin du hunaluwa chhuah thei ania ge chhuah chia hian kongpa ngai metal rod a zuk pawh chu kong chu veng le lama tanga le lam in kal pawhna le sikul kalna kongpui mo tak pakhat ania chutia kongpui ka pawh thlak hnuah chuan ka kal lo na tur lama tang chuan mi pakhat lo phei ka hmuwa chu thlan mual hnuai zawn chi ania engemaw ti taka rapna le thina chu ka nei tlat mai kanin chian deuh chuan kawrfual dum ha lukhum dum kawrfual nena inzawm hi khuma a dum veka in thuam ania a hmel taka ka hmu thei tlat lo mai ka hlo em awang chuan ka kal chak ta thut mai chuta chuan a rawn kal chak ve ta ka tlana a lo tlan ve le a kha tokin tlan pain ka hoile zau bawk minum pa chuan ama tang chuan amang chia chu an lo chuak ta char mai le an pung zela kongpui chu an lo khat ta vek mai ara pom du ngei mai le kalkong ana om in pakhata chuan an tual kongpui ana thing khon an lo neya chumi zon an thlen chuan thing pak chu pakhate te nan la hau maya amak lutu an kuta thing pak ka om ve le tal tu mang dewa hian a chang ta zen maya tichuan katlan zela kum thar ni chhun lai ni boka kut lai le in ba thar vela chuan mi chu an thu ve nual hlom ma se tuma ka pawngam lo katlan char ta mai ani chuta mi lo om ho tong ri te po chu ka hre veka so mi a te mi lo tia mi lo thlir thup mai hlom chhun pachanga chu tianga pa ngai lo taka katlan chi um lai lo mutan chuan mi ai momin ti mai kha awm ve reng la taka minum tu te la kha an mu thei ve tlat si lo kaninum thui zong hi ka hre chi lawa ma se ke kal pa ngai kal chu ni la minum tran na tanga kan top na thing hi min som hi chuang kal chu aning in ka ring minum rei khop maya katlan chaklen tlan chaka kamuan le an muang ve dewa ma se atopa chuan katlan hlei thei do lova kapetek nok to mai chuti lai chuan khami khuwa khan ka thian chhar thar te ka hmuwa kanin tok trepa an kianga in hum na ka bei sei tho bok le katlan zoi ta hle mai ka thian te bol ka thlen don trepa chuan minum phata du se chuan an du hun huna minum phain min man de thei nge yang min fiam ani chu ka ring bera min hanum phau che chuan an jinga pakhat chuan atiang chuan ka mai ding lama chuan min hlap chot maya na takani ma se ka tluk man ka thiam pa pakhat chuan milo tom man hlo maya ni kho ka hriat lo zuya wangin konga chuan min zalta
minum tu emo min hlap tu emo kha ka hmu ve hau lo ma se ka pete khan ani chu ka ba boa ka tlu tur kha mi lo do ma lo ni an soi danin khatia ka ba boa ka zoi tak ve ka chuan min mu tira ka mi chu ka meng thowa ka min mudum chu alang ni lo ni ome min bol som chhun zoma ka har chua chuan mi lo rap deuh hlom hle ni oma ka har hnuwa po chuan ka chau ba ka min hlapna ka hmai kha ana ka ti ema pemero a pem ni a lo thung